lekha chiar reng in rilru le thinlung zong a chiar du tlat mi ania a chiar to reng chu a hrebelin avong rei thei hle thin ani zirna lam chawa en ton tlak ani lova anun dan le hnathawh dan hle hi a en ton tlakin a chhuan oma rampum huapa officer dik le waisen filor ani kum somni pasari chungin voisom nga pathum transfer atok mana chaw rualin post khata tharuk angzel chauh om manti nani chu IAS officer te tul thinzia chu kan hredeu thum ome training an zawh veleh IAS officer te chu an thawhna tur hmun state tihchian ani chauh thin an thawhna tura ruat cadre hi an hnathawhna hmun nghet tura ngaih ani nghal thin Chhan emaw pawimawh tul zual bikah chauh an hnathawhna hmun hi tihdanglam thin ani laiin tunhnaiah erawh hi chuan IAS officer transfers to thil nihphung pangngai ve reng angmaya thil thleng fo ani chho tatlat mai chuti rual erawh chuan engwanga IAS officer te chu son fo nge an nih tak le hi thil chik mi ten zawhna an nei fo chu ani reng ani he video a hian chu zawhna pawimawh tak chu Chhan kan tum dawn ani officer zong ti thei deuh thaw hian tum khat emaw tal chu transfer an tok ta deuh vek emaw ti mai tur ani ta tun tuma hi chuan IAS officer pakhat Ashok Khemka le khazir chhodan le transfer ani thin na Chhan kan chui chiang dawn ani he officer hian chanchin thar nei ngun mal hle maya in lo hredeu thum to hlom mai thei ani nima sela he officer chanchin hi danglam bik riau ni na langa enge danglam bik riau na chu niang le I han chui chiang chho tak don ang oniang Anupui Joyti Khemka Anam Vaishya Marwari Amingpum Dr. Ashok Khemka Hnathawh Civil Servant IAS Asan zong centimeters za somsari pathum meter zong a chut chuan 1.73 meters ani a fit zong a chut chuan fit nga la inchi riat ari zong kg somsari panga pounds za somru panga ani amit murong adum asamrong adum date of birth April ni somthum sangkha chakwa somruk panga akumzat somnga pasari apian na hmun Kolkata West Bengal India zodiac sign Taurus nationality Indian an inle lo omna Kolkata West Bengal India Indian Institute of Technology Kharagpur Tata Institute of Fundamental Research Indira Gandhi National Open University emaw Bachelor in Technology BTech Computer Science PhD Computer Science Masters of Business Administration MBA Masters in Arts MA Economics Anu le pale auna te chanchin hriat ani vaklo ama hinupui nei me kania anupui ming chu Joyti Khemka afate fapa pani nain an ming chu Ganesh le Srinath Khemka ten ni ole kan beidon chawa channel danga lut lovina top thlengini lo ngai thladon nia a chanchin tlang pui thlir masa phot ila thange kumsanga zakwa somkwa pakhat khan IAS a hian inziak tlingin Haryana State cadre a posania Chhan chi hrang he officer hi alar riau vani a chanchin kan soi thuak rual hian alar na Chhan lu chil ngal rem chang ome Kolkata tlei rol chuak ania nam hnufual chung kwa tanga lo ji chuak anga soi ani tuna chanchin kan chiar mek lai hian ani hi kumsom nga pasari aupa ania kan soi tong khan April ni somthum sangkha zakwa somruk panga a apianga primary school chu school thale lar tak Saint Xavier School azira he sikul hi Kolkata ti mingthang tu poimo tak pakhatani nge azir san chau zel chuan BTech in Computer Engineering azir chho le a
ti chuan B.Tech chu IIT Kharagpur atangin kum sang khazakwa somriat pariat khan azir zova B.Tech a chuan du tok mai lovin PhD thlenga zir chhunzom atum zela ti chuan atum ang ngein Mumbai a PhD chu azir zom ta ani Tata Institute of Fundamental Research athanga azo nuwa po ala du tok lo chewa Business Administration le Finance MBA azir zo le ngat ani chu mai ba ka chuan igna watangin MA Economics azo le boka chung zong nuwa chuan kum sang khazakwa somkwa pakhat khan UPSC exam a inziak lingle ta zel ani ami mal nun hiama hian a chanchina tarlan tamlo mawangin han chui thui viau po har khop maya marwari chung ko pangngai an ni erawh kan the thei thung anupui joy ti khemka nen hian fapa pani Ganesh le Srinath te an nei transfer to fodan le a Chhan chule chanchin thara nei fo kha eng chia nge lo ni le transfer to apiang in chanchin bu le TV lama lar ngal hat zel maya a service hun chung hi kum som ni pariat apum lum to ani he kum som ni pariat chung hian transfer voice som nga pathum zeta lo tok to ani dikna wanga hriat lar hlo ani hi adanglam na lai ber chuania anna dikle rin om taka thotlat thina wangin transfer to apiang hian alar lo thei lo ani ber mai ama hian dikna le rin om na nun pui thlata wangin anna tho po dikina fel fai thin hle a Bhupindar hoda sarkar a phekha chuan sarkar kal swalna le diklo na huai sen takado dal thin tu le sarkar po ti team hial thin tu ani tin Robert Vadra e ruk thu boilian lutuk chui chuak tu kha ama hian nge tuna chuan transfer ani thindan lu chil chau tak don to ila IAS training azo veleh na azom ngala a aya senior tele politician ten chongka in sonani thu vai tam takan shil fowa ma se chongkama an transfer mai chu azom du ngal hau lova thuziak nge ya thupek chhuani lo chuan a bank khon du ngai lo chutiang thu chu CM bank a thleng thuaya chung chongka transfer to te chuan changkai na nei thin rengem sarkar hnathok tele an hnathawdan in kai shwaina dan buin engtin nge alo soi thung IAS officer chuan khoya po transfer ani don rengin kumni chung tala thok nge turani ma se ani transfer ero eng thil mai na dangin ati khotlai ngai tlat lo thung aru ka contact in pek le thil ti dan dik lo mu chu angoi bo pui thei ngai lova thil nihphung tur ni lo le rin hlal kai thei thil reng chu ching chuak nge bok thin nima sela thil diklawa chin chhuak nge te po chu achunga officer hovin an zebral le zel thin ani Robert Vadra le DLF thubuai an lo ti fo to thin angin heng thubuai pani chungchanga po hian a thopui te chuan ngoi ve mai turin an hrila nima sela angoi ve mai thei tlat lo kumsang ni som pani khan chanchin thara langsar takin lo lang le a ram leile hral chungchanga diklo taka kalpuya ni awangin chu indor na chu athu nei na mangin a cancel sak mia maya chu indor na chu sumdong polian lutuk DLF le ram nei tua in chal Robert Vadra te in kar thil virvel ani eng anga hu hang nei lian po ni ma sela ani hian a hlau ther te silova adodal tlatawangin chu indor na chu a hlo tling theilova ti chuan kumsang ni som pakwa khan atum som nga pani na tan transfer tok le tange ani transfer hmuna pianga hian cho rolin thlasom pariat ai re thok chhun zom ngai lova a transfer to zinga re lo ber tum chu thlasom pakhat ani transfer to zin mawangin ama le chung kwa point har sarnan tok nem hle ani chipchiar le zual zokin kumsang ni somni pakhat khan atum som nga pali na ni turin transfer tok le a kum somni pakwa service kum chia ani nge Haryana State Science and Technology Department Principal Secretary na chel tura transfer ania transfer to ma hian Archives Archaeology le Museum lam chelin Principal Secretary ani Robert Vadra le Sumdong Polian DLF inkara indona diklo tak ati top sakdan kha chipchiar zokini han chui chauteang
hei hi alar puin ama ngei po hi politics le ama mimal thilawanga diklo taka chea pu let ani nge bok nima sela hengan pu na zong te hi do tani thu chiang tak le huai takina soya ama ang boka dikle rin om taka na tho thin dan ang bokin he thil po hi dik taka ti ani zia huai takina soile mai ani he thil hiangai thu tak emawangin Haryana sarkar chuan zirchiang turin committee adin hiala ti chuan reilote Robert Vadra zawh chu thiaman ron chan tir tammaya an indona kalmek ti topani awanga Robert Vadra ti mol photumna angin committee chuan report an siam ta dewa ma se reilote ama nek chuan tura political game ani ti Ashok Khemka chuan a thethiam thuaya committee member zinga pakhat phei chu real estate lamboi puina thok tura transfer ani tamai reng ani he committee result le report hi ama ti mol photum nani ma se adik zia le thiam zok ani zia ti chiang tu document le case pawimawh tak aloni zok dai mai ani a transfer chanchin dang le ama Twitter account a kha case hoizong khan thileng amonia Twitter van tlang hnuwa adar tak sia wangin transfer a to phalea kumsang ni som pasari khan transfer tum somnga pakhatna atok le ani he transfer hi Anil Vijaya Haryana Sport Minister ani lai thleng ania ani hi he department principal secretary ani thunga he mi tumpo hian a transfer top na turani lo ti chiang taka hriat awangin atwar viau lem lo hetia Chhan rang awanga voitam tak transfer tok to ani chung hian mi tengai san le choi moero a hlo em thunga arin omna le huai sen na wangin choi moina tam takadong hial zok ani azirna le degree chungchang kan tarlana tang khan zirna ngai sang rual odmi ani zia chiang takena langtel nghal ome hriat na thuk zok le zawh zok nena inta hriam thar reng hi angai pawimawh in anun kai hruai tua mang hial ani anau pandeu lai tang to in dan hriat na lama tui halmi ania kumsang ni som paruk khan Punjab University law azir laiin pakhatna ni hial ngea IAS atanga pension huna po law zir chhun zom ngei atumru viawani zirna pangngai zawh nuwa zirna kai hnoya a hlotlin na te hle hi fak omin a chuan oma chuti ruale ro chuan zirna pangngai le khazir chung zong khan le khazir taima le thiam thei chung chuang ani phak char ti hriatel a thawme lekha chiar rengin rilru le thinlung zong a chiar du tlatmi ania a chiar to reng chu a hrebelin avong rei thei hle thin ani zirna lam chawa enton tlak ani lova anun dan le hnathawh dan hle hi a enton tlakin a chuan oma rampum huapa officer dikle waisen filor ani kumsom ni pasari chungin voisom nga pathum transfer atok mana chorualin post khata tharuk angzel chauh om manti nani chu bavdeep kangle namita kala te le khabu buat sai just transferred ti le khabu ngai nom zet mai chu Kindle le paperback edition in chiar thei ania Ashok Khemka chanchin chip chiar takaziana le khabu ani tin he le khabu hi tuna civil service ni lai mek le ni ve tum te tana le khabu chiar mai hau lo tur zinga mi ani a chanchina tanga zir lai ro puile pawimawh tak kan zir chhuwa langsar tak chu engtiang poin I kongzo chu ha thlakin bumbo ma sela inha chu dikle rin om takin thok chhun zom zel ro ngai sak le tha hiala vona voiduai lo tong thin ma se he officer hi azam ngai lova dikle huai sen takin ati tur chu mi pa takina thok chhun zom mia mai thin ami zia dikna le rin om na chu erawh hlu bera ngain eng thildang ma hral le thleng a phal ngai lo